Khochak mifing pathum de chanchin hi chu kan hrefur hlomin karinga mase apalina ero hi chon in hriat a hlovak lo ni kumsang azare somko le panga khan American thuziak thiam Henry Van Dyke chuan lekhabu pakhat The Story of the Other West Men ti lekhabu chua a lekhabu a chuan khochak mifing te kha heng kan hriat lar Caspar Melchior le Balthazar chaukhani lovin anjinga khan apalina awm veangin azia kani apalina ming chu arte bon ani in heng mifing te ang tho hian arsi chanchin zirtu ani vea an tumdan chuan an pali hian an rama in huin arsi zuin lal thar chi bai buk turin an kal tlang don ani mifing pathum te chuan lal thar lo piang chi bai buk nan rang ka chakte mero te le mura te ken turin an bua seya arte bon po hian lal thar lo piang chi bai buk nan thil pathum ken adu wangin athil nei zong zong te chu shalin Safir Rabi le pala lei veni arsi eng a mu chuan zuin a thian te pathum hutur chuan a chuak ta konga kallai chuan pa pakhat thilek lek kong sira lo la dreng chu hmuwa arte bon ril ru chu abuai hle mai ni hemi hi tanpuin ka chola ni chuan ka thian te nen kanin muman don lo ti a chiang renga chu ti ni si chuan ka telovin lal thar chi bai buk turin ka thian te chuan min kal san don ti na ni a ka hun thanai chuan hi ka chan don ani tin ai ngai to buai hle a engtin nge ka tiang thil tra pakhat ka tia wangin ka suang to na zong zong hi ka thamral tir mai don em ne hemi ka tanpuya wang hian ka in le lo ka hral zong zong na chan te kha ka thamral tir don em ni tin ai ngai to na sa hle ne mase arte bona chu rein ngai to lovin asakora tang chuan chukin chu pa chu adam thlenga en kolta adam lo en kola dam hu chuan arte bon chuan a zin kong chu zo chhun zom lein a thian te omna chuan a vakala mase a thian te chuan local san to in lekha an lo hnu chia an lekha chuan reitok fang an nga thu hrilin nga chuatik an nei lo wanga an kalsan tak thu an lo sia kani arte bon chu aril ruwa ha hle maya tuna ka thil nei mang ringot thi chuan thui ka kal thei don silawa tia in ngai to in azin kong thui tak zo chhun zom zel nan lal thar piang chi bai buk na tura ati Safir chu a hral taringot mai ni ti chuan thalera azin na turin sanghong seilain lal thar pi na tur nia a hriat na hmun Bethlehem lampan chuan a khalta mase Bethlehem a thlen chuan a thian pathum te chu lo thleng to in lal thar lo piang chu chi bai buk in an thil pek te po an lo hlan fel vek to ti ava hriani chu changla ni lo Mary le Joseph le no te chu lo wangin Egypt an tlan siat thu nu pakhatin a lo hril bok ani chunu chon arte bon chu ei tur te pe in a fasen a cheilai chon thable lungai chiu vong vong thom hreta Heroda si pai te chu lo khalin nau piang mi pa to pho chu anon suat mi mai hi lo ni a arte bon chu chunu kong ka chuan nal thar chi bai buk na turati Robi keng in alo ding rana sipai zahau tu alo kal chuan arte bon chu tunge ni zota arte bon chuan he ina hian thlamong ta ka theinan ti in sipai zahau tu ma ni malam hun tur clear thiam tak local ma saber nena herubi hi ka pe ang tin heti hian ka loading to pani hi tin a changa captain chuan lunghluman tawde akutami chu enin aipte a chuan a that pa in chunga note anom lo thu soin sipai te chu kal pui la ta ne arte buna ngai to na chu kal thui hle maya achan chulal chi bai buk na turata na ati ro hlu pani chu ami hring puitan amang to sia lal chu amungam to dorem ni ti in ai ngai to na sa hle ne mase lal thar lo piang motor chuan Egypt lampan chuan akal le ta thone amero chu lal thar piang ta chung ko omna an soina huna thlen chuan chulai hun chu an chho san to thu le mundanga an kal le to thu hlir a hre thina lal thar zong chuan mun tin ram tin asin kola mase khoi muna ma mu tur om ngai lo ne arte bon hena chuan alal zon chu lal ina azan mu lo tur thuan thrila te chon arte bon chuan a hun chu bichan hei te kinga te mangin mera thei bak berzinga te khosa in achang le lungina te tanga chu tiang chon ram tin hun tin afang kwal velani achang le damlo te kanin achang le salzinga te huna manga athian mifing pathum te anglo takin lalo piang zongin khovel fang chuak ma se amu tumang almu thei chuang lo ni mi har sa le mir thei zok te tan a hun tam zok a mangrana
som thum le pathum lal thar lo piang mu tumin khovel mun sang sanga azin kwal thina azin tan tir chuan tlangwal no pangte nin tuna chuan putar sam thuak bum to ani thone Jerusalem mi papakhat lal nia an soi ahun tam zawk midang ta tan puina na mang thin chu crossa an kheng bet don ti thu hria artemon chuan hun kha le chena zon nuwa lal alo zon fo thin chu amu ve thei tak tak do don ti ain hriani chu wang Jerusalem ma khalin lal an khen be na mun tur Golgotha tlanga chana khalta mase Calvary tlanga thlen ma in tle rol pakhat thlapang taka tapri chu hria in chu tle rol chu ama man tu sipai ko ta tang chuan tal chuakin artebon ma chuan ron thing thita artebon hena chuan salni turin min hruai an tuma khongain min than puiro kachan tur hi thina ai pun arap thlak zok tin aron ngen ta chiam mai ni artebon chuan engtia ti tur nge a hra thiam lo kher maya athin lung chun na sa taka in sualin hemi hi ka tan pui don nge ka kalsan zok ang ti te angai to a lalchi bai buk na tura ati aro hlu pani chu midang tan pui na lo mang ral to a tuna thil pe ka pek tur zinga mi thil hlu pakhat chi anai to bok sini mase midang tan pui alu na chuanin bukrit zokin tlerol hena chuan pal su pek pa in ka fanu hei hianin vein tlan ro he pal hilal chi bai buk na tura ka ti zinga ka nei chhun ani to atia tlerol hena pala da chi atia chuan thok le khata khovel chu lo thimin lir aron nging ta chiam maya lale su chu athi chi ani lir nging chuan lungte tilumin lunglum ta chuan arte bon luwa aron delin atlungal nok maya tlerol chuan le putar na tur le dreng mel chu anin van mi tong ni om tak hi hria arte bon chu lo tong chuakin nilo lalpa email ka mungai lo che engtiga nge rel tramin ka mu che ei tur ka pek che engtiga nge tui halin ka mu che tuin tur ka pek che engtiga nge lungina tangin ka mu che katlo che engtiga nge dam loin ioma karon kan che engtiga nge silfen tur neilova ioma hak tur ka pek che ni lalpa kumsom thum le pathum chung ka song to che mase ka mungai lo che atia tlerol chuan wana tangin ori hria in ka unau te chunga ithil ti zong zong te kha ka chunga ti inia sin tia chang ria hria artobuna mel chu hlimna khatin thlamuang takina cholta a mela hlimna khatina jin kong chu zo topin laltana athil pek te po chu pum sakin om ta ni tuna chuan kha le chena lo zon thin alal chu amu ve ta ni lalpa kan ni emo lalnu kan ni emo mifing kan ni emo nilawe mo pon ise kanuna hian lal thil pek hlan turin kan vain kanin puwa cha veka kan zawain pathian zongin kan pen so thina ni then kha chuan pathian hena thil pek tur chu biakin le sa khorong bol na huna chi pek tur ten ti thina pathian ta na thil pek tur chu pathian hena chau pek tur anti fo thin amero chu kan ni tin nuna hian tur na te trale room na te nan na tele thil chi sang sang kan tong fo thina achang chon pathian ta na kan ser frante midang tan puinan pek angai hunom fo thina ne mithen ka chuan kai ni lo pek angai hleinem kan ko ran le kan sa khuana chau hi ngai pui mo berila ato ka ni mayan ti thina he kho chak mi fing thon thu atang le la le suan min zirti na tanga lang chiang chu mani mi sing puite mangai na tanga thil tha kan ti chuan lal kan zon fo thin kha kan hunga kan zin kong kan zo top huna kan thil pek te chu min lo pum sakin hlim le lom takin lal mel chu kan hu ve don ti na ne ole khati jong khatun tuma tan chuan ni le phosena hei hi keima ngai dan po ni lovin American thuziak thiam Henry Van Dyke le khabu The Story of the Other West Men ti le khabu atanga he content hi bo se ni